Pathian leh Kohhran ho duhsakna in zanin a tawp an lo thleng ta reng mai a, Kohhran ho chungah tharin lawmthu kan han sawi leh a. Bial Sunday School Committee in a min duhsakna kan lawm a, thlen in tha tak tak kan thlen in zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi bawk a, han duhsakna kan dawng mawlh mawlh a. Tin, tleirawl an fak awm hlein ka hria a, thusawi kan ngaithla tha a, zawm kan tum hmel bawkin ka hria a, a hlimawm hlein a lang a. Umm, inkhawmpui erawh chuan KTP conference te nen tleirawl ho chu kan zaipui mup mup dawn emaw kan han ti deuh va, a ai tha zawk kan hria a, a niin a lang bawk a. Pavalai zai pawh la ngaihnawm leh hle mai ka ti a, Soprano khan zai thiam deuhin awmin ka hria tlat a, ka lo ngaihtuah dan tak chuan khan love song sa thin Lalthakima Thapui nang nen tih hla satu ang deuh a leka engemaw ni zai ngaihnawm deuh kha kan zingah kan awmin ka hria a, khan kha pavalai zai pawl kan nei tha hle mai a. Ka lo tia mi pakhat chauh pawh an ni awm lo ve. Tin, Zanina Senior Department zai pawl te, helama kan conductor vai mawi dan te hei a style kha ka lo zir vel a, a ngaihnawmin zai a tha hle mai a, helam pawha kan zai a inzir nasa bawk a, kan lo thlen tir tawh khan kha kha kan la hre char char a, a live a kan han ngaithla thei kha kan lawm khawp mai. A live lo in kan ngaithla hman nual a, solo in hun an tan te kha ngaihnawm khawp mai a. Chuti laiin nu leh pa in kan chawi awm tha a, in tui vak lo tiin hmel ah ka hre thei a, kan thupui hi a inthlau ve em mai bawk a, chuvang chuan min hrethiam ang ti te pawh kan ring tho va, a tunlai thil tak tak leh sap tawng lam thu te khan an sawi a, chuvang chuan. In beisei ang lo deuh maw maw nge aw kan ti a, amaherawh chu tuna mi kha Isu pawimawh lutuk a ni tawh a ni. Tunlai khawvelah chuan a pawimawh a, kan duh chauh emaw hei a thlarau lampang a dawm belh lam ringawt hi chu hei a tha tho a, amaherawh chu a taka kan nun face na tur atan hian thil pawimawh hi a awm ve a ni. Zania pawh nu leh pa te tlema kan tlema kan sawm leh zual duh cheu chu tunlai thil hi hriat belh zel a ngai. Kan inzir ve loh chuan hei Mizo chu i kan inzir peih tawk lo deuh emaw te an ti thin a nih chu maw? I tunlai thil ania kan hre lo te kan ti leh ringawt thin a, tunlai thil kan fa ten kan tu ten an buaipui kan hriat loh chuan enkawl tu tha tak nih kha a har palh thei a ni. Chuvangin kan kum a pawh deuh a kum 60 tling tawh chu at kan tum tlangpui. Tawng a hi aw ka ti a, Mizoin kan sawi thin a mak deuh chu naupang at kan nei a, tleirawl suan in a zui a, kan tar a kan a leh bawk sia, finna chance hi kan nei tlem em em mai a, chutiang khawvel chu ni. Mahse vai ho chu maw An pu dar tul tul a fing tul tul a, sum leh pai awm zia te an hria, Vajpayee te kha Prime Minister a nih khan a upat tawh zia kha an la fing em em a, nute keini hi chawl bawlh a at kan tum tlat mai tih hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Chuvangin vawiin atang Isu pawh inngaihchang turin ka ring a, tam tak chuan kan hlawkpuiin ka ring. Khawvel thil thleng hi kan hriat ve zel te kha a lo pawimawh ve tho mai a, chuvangin kan thupui te pawh min hriatthiam tho kha kan an ring a ni. Thenkhat phei chuan tawngkam deuh te kan hre lek lek a, then zawn khawmpui ang tur kha maw te kan lo ti leh deuh a, a thupui kha in ang tawh lo lutuk a ni tih te pawh kha in hriat sak loh chuan kan buai ve deuh awm ang e aw ka ti a, a thupui a zir te khan hei a sawi dan tur te kha lo dang ve tin a ngaithla tu tur a zir te pawh kha lo ni ve thin a, chung te chu kan sawi hmasa a ni, Pathian thui ngaithla ang u. Rawng riat chang 28 ah, Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a ko te tan chuan an thatna turin engkimin a thawk sak hlawm thin tih kan hria. Pathian hmangaihtu ama ruat anga a ko te tan chuan an thatna turin engkimin a thawk sak hlawm thin tih kan hria. Chanchin tha Luka ziak. Bunga changna ah tin Simona hnenah zirtirtu rim takin zan huaiin kan. kan bei a, engmah kan man lo. Nimahsela, i thu in len te ka deng leh ang e. A tu thianghlim kan chhiar lalpawn kan tan malsawm rawh se. Amen. Zainah hian thupui bik vuah dan tur ka thiam lo khawp mai a, ka rilruah sawi duh leh thupui tam tak lo lang a, beisei tur a awm tih te, last minute tih te, Isua a tel ve tih te, a rilruah tam tak a awm a, ka khaikhawm thiam chiah lo eng pawh ni selangin nakinah tawngtaina kan hmang anga thusawi tawp lamah Nula Maruati Isua tel ve tih sa turin zanin chu sawm leh ta ila tih te ka rilruah a khar ngam ngam deuh a ni. Pathian mah pawhin tawngtai u. Lalpa buaipui tham, buaipui tlak, buaipui man awm ber kan nei che avangin lawmthu kan hrilh a che. Min buaipui hmasa zawk a, Lalpa kan ai ni thi a, kan nun theihna turin i tuar a, Lalpa chumi buaipuitute chu an ti fuh zel a ni. Tichuan Lalpa kan Pathian, a chang chuan sualin min nek a, min um a, amaherawh chu last minute ah a tlai ta emaw kan tih ah pawh hian awm a chu i lo awm leh thin a. Lalpa Isua i tel ve chuan a tawpah a chak kan lo ni leh thin a ni. Zaninah pawh hian Lalpa duhthlanna dik te, Isua tel vena hmun hlut zia te ka ngaihtuah ho dawn a, khawngaih takin Kohhran hote mal min sawmsak turin Lal Isua Krista min kan dil a che. Amen. Naupang an tam a, tleirawl an tam bawk a, thawnthu hrilh hmasak zauh kan duh ni. Naupang te tleirawl ruah lo khan ka thawnthu sawi tur hi in hriat hu ni maithei a, uluk deuhin lo ngaithla ula a, in ngaihthlak zawh chuan in duh leh in mut tawh ang a, te zual deuh chu. Aw, Mizo thawnthu pakhat an sawi ka duh a, chu chu Rahte chungchang kha a ni. Kan hre tawh maithei turu. Rahte chu a mi rethei deuh mai hi nia, nu hrawn a hrawn a, a pa lah hi nupui ngam lo ve tak mai an tih Thaiboy double kan tih ang chi hi a ni. I he lai khaw pakhatah pawh hian i in district ah hian Thai pawh em em mai a awm a an ti. A khua ka sawi chuan in lo chhir chhuak a lau a, zu heh lutuk a nia ti. Nupui pakhat a nupui nen a inthen a, chumi zawha a nupui neih leh chu a huai siam ngam lo lutuk a, a a ngam lo lutuk hian a zu ngal vei pawh a sim hmak an ti. Zungawl vei control thei turin kha hmeichhia khan thil a ti thei a, a lo pui awm hle mai ka ti a. I Rate pa pawh hi chu tiang deuh chu ni. An re thei a, a nu hlawn chuan favai hrang, tunah chuan favai kan tih chi, khang te kha piah ei tur tha pawh pe ve ngai lo an ti. A nu chu a sual hmel turu, ei tur tha pe ve ngai lo a, a ti re thei a, a tir nasa a, a ti hreuh em em thin a ni. Tin, Rate kha a duh lo va. Thi se a duh a, tichuan a nu hrang khan rah te thi dan tur kha plan a nei a, ruahmanna a nei a, chuta ruahman chu kan na der vak ang a, tichuan a tawpah rah te a thin min pe ula ka dam ang, a thinlung min pe ula ka dam ang ka ti ang a ti a, tichuan a na der ta a ni. A na ber a, tichuan a thawina tur khan arsa te, vawksa te, sa chi tin reng khan pe a, damlo der hi chu an lo dam har khawp mai a, a ti ngaihna awm lo ni. An neih ang zawng zawng ran khan an thawi tawh a, mahse a dam zo lo a ni. Tah chuan a ruahmanna kha rawn thleng dik ta chiah, an pa ber mang ang bawk chuan engtin nge maw kan tiang leh aw a tia, a nupui kha hmangaih ve bawk sia, hmangaih plus hlau kha tel bawk sia. Tah chuan a nupui dam dan tur a ngaihtuah, a nupui chuan enteh pa a tih dan ka hria. Ka dam ngei ngei dan tur ka hria. Ran dang pawn min thawi leh ngai aw, ka dam lo vang. Chuvang chuan i fa bik, i fa hmasa Rahtea hi thah la, ti lum la, a lung ka ei anga ka dam ngei ngei ang a ti. A lung ka ei anga ka dam ngei ngei ang a ti chu. A dendro mahni mihringpui lung ei kha tuna chu helai a ni hi maw, kai a kut bawr tih a vel kha lung kha a awm a ni chu. Chu chu ka eng a ka dam ang a ti. Chumi chu a an pa khan a ti lo ngam si lo va, mahse vanneih tlak deuh maiin Rate khan an thusawi kha lo hria a tlan bo ta a ni. Tichuan ramhnuaiah tlan pawh ei tur a nei si lo a, thing siri i kungah a lawn a, a par zui a hip a, chu chuan a intipuar ve a ni. A tlan bo tih an hriat khan a nupui kha dam thei si lo, um zui rawh u, i um zui la, rawn hruai rawh u, an ti ta chuan rah te lo haw duh dan tur kha an ngaihtuah ta a, tihian a hmasa berah a u khan va koh tir ta a ni chu. Rah te, rah te, lo haw rawh. I pan khuang a chawi dawn, i nun khuang a chawi dawn e, rah te rah te lo haw rawn ti. Khuang chawi tih chu tunlai chuan i ruai kan chheh dawn a, awmzia te chu i in la select thei viau ang, kan pui der mai dawn ni aw, nuam tin reng kan inah kan siam dawn a, lo haw rawh i nu leh i pa ten khuang an chawi dawn a, a tluk a nuam awm dawn lo tiin offer an va pe a. Mahse, Rahtea chuan an rilru kha a hre tlat mai a, Ka u, ka u, haw leh tawh maw? Ka thin ka lungin ei ai chuan thing siri par ka tlan e, ka puar e, ka fan e tih te a lo duh reng reng lo mai a. Tichuan, mi dang an tir zel an tir zel a, a tawpah a haw duh si lo kha a pa kha a va kal ve a ni. Rahte, Rahte lo haw rawh. Khuang kan chawi dawn, i nun khuang a chawi dawn, i pain khuang a chawi dawn a maw? Chuvangin a nuam dawn teh min lo haw rawh, a ti. Mahse, chu khuang chawi phenah chuan amah an talh dawn a, a thihna tur a ni tih ka hre viau mai a ni. Ka pa, ka pa haw leh tawh, ka nun mi bai bil lo, kei pawn ka ngai bil lo, a ti a. Tichuan reng a ti a, a thlawk ta a ti a, therengah chang ta a ni te ni. Chu story chu i. In hre tawh mai thei ni chu. Rahtea chuan amah an tih hlum dawn tih hriat avang khan duhsakna duhawm tak tak ni awm kha a hnar ngam a. Tichuan amah leh amahin a thlawk pawh a nung a, a dam phah ta a. Vawiin story ngaihnawm deuh a lo la awm theih phah a ni. Naupang leh tleirawl te chumi chanchin kan sawi duhna chu khawvel hian social media leh kan khawvel hian nangmah tih hlum tum hian offer tha tak takin a rawn pe dawn che a ni. I nun khuang a chawi dawn, i pan khuang a chawi dawn maw? Sex i hmang la maw i hlimpui ang, sum i hmang la maw i hlimpui ang, offer tha deuh deuh hi a la rawn pe dawn cheu a, khawvel hi a la mawi ve tulh tulh dawn a, chutiangah chuan khawvelin a tum ber chu i thinlung leh nangmah thah hi a ni tih hi vawiin hre thar leh la ka duh ni chu. Chu chuan khawvel hian a tum a, mi tam tak pawh a man mek a ni. Nu nutling tam tak te patling tam tak te pawh a man mek a, sum leh pai a offer a, tiru, eirukna a offer a, chiahpuam an ti a, pawisa, damdawi an ti a, an kheh a, thil tam tak an ti mek a, chumi thangah chuan an awk mek a ni. Vawilah hian tleirawl leh naupang zawng zawng te ka lo chah duh chu generation thar siam kan tum a, chutah chuan Pathian ram din kan tumnaah chuan sual leh khawvelin a offer lakah hian lo inven tha tlat turin ka chah duh che a ni. Chutah in inven that chuan in nun a tlang ang a, in lam mawi zawk ang a, a rei tulh tulh ang a, in hlim tulh tulh ang. A chak awm alawm tawh. Khuang chawi te chu hun lai chuan a ropui thlawt a ber hi ni mai. Mizoram a i hausa ber dawn emaw, Aizawl ah emaw, Lungbo bial ah i i lian ber dawn e tihna tluk a ni. Mahse, chu chu Rati hi chuan a hre tlat. Ni lo, ka thin ka lung hi lo min tur chu. Zaninah hian sual Setana chuan khawvel hi maw a par mawina te, a awmvulna te eng emaw a la rawn Tar lang ve chutih hunah chuan i thin i lung Lal Isua Krista chet nana lo hum bet tlat a, khawvel lam chu tlansan ngam zel turin zaninah hian tleirawl rual zawng zawng te kan chak duh cheu ni. Kan fel sia, kan mel tha sia, sual pawn min um zui ve ang. Ringtu min tihchhiat hi ringlotu, ring tha vak lo tihchhiat ai chuan ringtu nghet tak min pheh thluk hi sual hian tum nasa lutuk a maw? Ringtu nghet takin min bei nasa em em thin. Chuvangin in fel sia a bei ve nasa cheu ang a, chutih hunah chuan rahte a ang a, ka thin ka lungin ei ai chuan tiin heng khawvel thil lo tlansan zel turin kan chah duh cheu ni. Hei hi thinlung hi Pathian awmna Pathian chenna a ni a, engmahina a ei chhiat emaw engmahina a tih khaw loh hi lo phal lo turin kan chah duh cheu ni. Chu chu thu chah pakhatna a dawt lehah chuan, A pahnihna, Lal Isua Krista, Isua chanchin hi a ngaihnawm kan tih vek ka ring a. Lal Isua bula awm hi a man hla hian ka hria a. Aw chumi hmain tuna ka tunlai ka thil enge le Pathian inna te sual a huat tih ka rilru awm kan sawi leh sawt teh ang. I Pathian hian sual a hua a. Ngatir huat tih tunlai chu ka ngaih keima mawl ang aiin ka ngaihtuah chhuak vei ka hria a. Natna tam tak a awm a, thihpui tam tak kan nei thin a, mahse keimah chuan natna a ka huat ber, natna ka duh loh ber chu cancer a ni. Cancer kha engatia ka duh loh ber ka tih chuan Ka hmangaih ka nu leh pa te an thi tlat ang. Ka hmangaih te thihna a nih vangin chu cancer chu ka hua a ni. Natna dang pawh a tha miah lo, mahse ngati ka huat bik kan tih chuan chu cancer chuan ka hmangaih te a tina thin a ni. Lal Isua hian maw diabol leh sual a huat em em na chhan chu maw nang leh kei a hmangaih te min tina thin a. Chuvang chuan sual hi a haw em em a ni. A hmangaih te, thisena a lei te min tina lutuk thin a, chuvang chuan sual a haw a ni. Fate zu rui nei chuan zu hi kan haw ngawih ngawih in ka ring turu thil dang aiin engvangin kan hmangaih te tina thin alawm. Kan hmangaih te a hliam thin. Nang leh kei sualin min hliam nasa lutuk vangin Pathian hian sual hrim hrim hi a hual ang ai maiin nang leh kei min ti na thin lutuk a, chuvang chuan sual hi a lo haw a ni. Chuvang tak chuan Pathian thianghlim sual nei lo chu Kraws-ah kan tan a inpe ringawt mai a. Chanchin tha kan neih theih a ni. Kan damna turin sual hua Pathian chuan amah kan ṭih a, amah kan dam theihna turin a rawn inpe ringawt mai a. Lalpa hi sual haw lo chi rual a lo ni lo a ni. Kan dam lo a lau lutuk a ni tih lai hi ka thinlungah a lo awm tel hman sui leh chak zawk a ni. Tin, Isua hi tha kan tih vek ka ring a. Isua bula awm reng reng hi an thlamuam thei lutuk a. Uire nu te hi ka sawi thin a, uire nu hi Isua bula an hruai hi a van nei e tih tunlai chuan a rilru a awm thar bawk a. Uire chu nihna tak chuan Sanhedrin ah te, Sadukai ho hmaah te roreltu hmaa hruai tur zawk ni awm tak a ni. Turu, ngatinge Isua bula an hruai daih tih ka ngaihtuah na awm a, Isua chu tlangval pakhat ve mai kha nia, rorelna a kawl tel si lo a, ngatinge uire ten lum tur an tih khan sakhaw mite leh roreltu hnenah khan an hruai loh. Lal Isua nena an hruai hi he uire nui a van nei lutuk a nih chu. Kan ngaihtuah ngai em? Roreltute hma chuan hruai se an deng hlum ang. Mahse maw, khawngaihna Pathian hma hruai chuan khawngaihna misual ber pawn a lo hmu thin a nih chu. Pathian mite chu tah chuan an va kal khan khawngaihna Isua bulah chuan mi hian an dawng zel mai a. Zalina pawn chu tak mai chu beisei tur hi Isua bulah chuan a awm tlai luah a awm lo a, Isua bulah chuan Isua tel ve naah chuan zalenna a lo awm thin a ni. Isua nei hi a lu khawp mai. Tah chuan hei inkhel en thin in awmin ka ring a, i chhungkua pawh Pathian hi a tlai deuh a ni lo maw? Kan fapa hi chu fel thei tawh dawn lo nia nga, kan fanu hi chu fel thei tawh dawn lo nia nga tih ngaihtuahna nei ve thin pawh kan awm ka ring a. Tin, lehkha hi ka thiam thei tawh dawn lo nia nga tih te pawh in awm ve tho ka ring a, kei pawh hi class six fail ve rap tawh a, fail ve hma khawp mai a, mite chuan matric te an fail tan a, keini class six ah khan an fail ve nia. Lehkha thiam thei loh lutuk avangin kan kawmthlang zawng zawng hnim bel vek khawpin ka bai hat a, ka thiam kan thenawm te kan thiam tawh an lo ti thin, ka chhiar ring thei lutuk a. Lehkha khawvela ka thiam thei tawh dawn lo nia, keimahni kan hmalakna theuhah hian a chang beidawnna kan nei mai thei ni turu. Mahsela maw, Isua hian theih tawk an tih chuan min tanpui a lo chak lutuk a, football khel thin leh en thin awm chuan kan hrin ka ring a, Manchester ho hi Manchester ṭanin awm ka ring a, keipawh ka ṭan khawp mai tunlai chu. A chan chu an hniam lutuk chawi dan ka chak a ni. An khawngaihthlak ka ti a, hei kan hnuai leh lutuk ah hian an rawn awm ve a nih chu. Mahse mahni hi eng kohhran ang awngin hi an ruh tlat leh mai a ti. Mak ve lutuk a, Manchester ho hi an fel a, chawisan mamawh em em mai a nia. An vanglai khan. An vang lai khan Ferguson-a hun laiah khan Manchester ho chak leh mai thinna chu stoppage time a ni. Si an phur pawh hian maw engtin tin emaw hian tia an rawn chak tlat zel a, vawi 16 vel stoppage time ah hian Ferguson-a khan a chak pui a ni ti. time hi Fergie time tiin an sawi thin ti. Tichuan hun a lo kal zel a, Will Never Walk Alone ho an lo chho ve leh a, i tah chuan Liverpool ho lo chho ve leh a, Fergie's time hi a rawn Klopp-a khan a rawn leh pen ve leh ta a. Liverpool ho pawh hi a stoppage time ah hian an rawn chak thei em em a, chuvang hian stoppage time tiin an sawi leh a, last minute a chak khi a lo hlu khawp mai, a lo pawimawh khawp mai a, Zania pawhin kan sawi duhna chu ringtute hi maw tuanin hrehawmin lang thin mai la, a tawpah chuan Pathian zarah stoppage time ah tal hi chuan zalenna a thleng ang a, kan la chak ve ngei ngei ang tih hi rinna nu a rin tur niin ka hria. Chu chu Bible hian kan hmuh nuam leh tawi te tein an sawi ila, i Petera kha hmasa ber chuan Petera khan len a deng a, ah len a deng a tichuan zan khuain a deng a, a man lo a ni. The Chosen film in en chuan Petera te chu Petera te khan nupui a nei a, Nupui a nei a, an khawsak a pan ve khawp mai a, a lan dan chuan a lan dan chuan zankhua deng a man lo satli a ni lo va, khami ah khan a nihna takah chuan Rom atang khan sangha manna chhiah a pek a ngai tawh. Chuti hun lai Rom sorkara pawisa lo khawna an revenue a tax collector chu Mathaia hi ni. Mathaia hi ni. Mathaia chu in la fing deuh mai phek ak reng mai hi nia, mi ringhlel reng reng a awm hi ni. Tichuan, pawisa an pek loh chuan, tax a pek loh chuan a lawm man ang a, tichuan a eizawnna a tawp tawh dawn a ni. A nupui a hrilh ngam si lo. Khalai ve kha ka ngaihtuah pa ber ni taila pawi lem den a ka man loh chuan ka eizawnna ka bang dawn a, ka lawm min man sak dawn a nih chuan pa thinlung hi a hreawm ve hle ka ring. Chumi hrep si lo chuan a nupuiin Sabbath a ni tawh a, kal tawh suh, an Pathian ni ang khan lem den a rem tawh lo a ti. A nupui khan chutiang khawp chuan a tih lai khan pa chuan sawi ngam si lo vei ruk a nei a. Sawi ngam si lo nupui hnenah chuan ka lawm ka lawm kan eizawn na che aw tih kha a rilru awm a sawi ngam si lo. Tichuan chutiang chuan zan khuaiin a zu deng a la man lo zui. Helaia Petera rilru tur hi a hrehawm ngawtin ka ring. Chulai tak mai chuan Lal Isua kha va kal ta hlauh mai a last minute stoppage time ah khan Lal Isua kha va kal ta a nih chu. Mihring lama beiseina zawng zawng a kian duh khan Lal Isua kha timing dik lutuk ah va kal ta a. Tah chuan zirtirtu rim takin zan huaiin ka bei a, engmah ka man lo, nimahsela i tuin len te ka deng len aw, an ti a. A hlawhchhamna hmunah Isua thua an den leh chuan a man tak teuh mai ni chu. Ringtute hi a tlang chuan Lalpa i tlai deuh a ni lo mawn le tih hun hi kan nei ni tawh lo. Mahsela maw, Awma hi a lo che leh thin a, tah chuan Pathian hnathawh a lo lang a, tah chuan a beidawnna hmunah bawk a len denna khan malsawmna a lo chang a ni. Zaninah pawh hian kan khawtlang a ni maithei a, kan inchhung a ni maithei a, kan fatea chu len dena man kan tumna lamah chuan kan lo buai ve tawh maithei e. Ho Isua hmingin Isua nen bawk ho len i deng leh teh u. Peterna leh Danna hmun a sawn lo, Lidanga kal lo, a chuanna lawng a thlak lo, Isua nen an denna hmunah khan hlawhtlinna a awm a, Haw u, kan rinna tifamkimtu lam enin leh i deng leh teh u. A dawt lehah chuan tawi tui tuiin Jopa leh a fate Jopa chungchangah hian Jopa hi a fate kha Setana vangin sual avangin a hlauh vek. Pasarih sawm maw a fate kha an thi vek a nih chu. Nizam hmasa lawk khan nu pakhat a fanu thi avanga Pathian dem mahse Pathian lo chu beisei dang nei lo nge kan inbia a, hrehawm a ti khawp mai kan inhma te ber nen hnathawk awm chhun a nia tia hriatthiampui awm hle mai a, a tuarna em em mai ni. Kan rawngbawlpui Roman Catholic lam mi hi ni a tichuan tawngtaina te rawn beisei kan kan ti ti a, chuta ka rilru a awm chu. Zanin an thupui a sawi chak a sawi loh tur a chhawm thut dawl ringtu nih a lo ngaihzia hi tih ka ngaihtuah a nih chu. Kan thi dawn tih hi chu kan hre vek a, mahse kan han tih hian chhawm thut kan lo dawl lo. Job-a hi chu chhawm thut a lo dawl hle mai tih ka hmuh chhuah lai chu ni. A fate an thi vek a, chhawm thut a lo dawl nitin khan an thi sawi sawi mai a, mahse Lalpan thil tha min pe a, thil tha lo pawh min pe lo em ni? Lalpa chu fakin awm rawh se. An ti thei hi ṭhawng thut a va awm dawl e aw, a rinna lo nghet aw. Chutiang anga a ran rual zawng zawng nen lak sak a awm vek pawhin maw Isua neitu Pathian neitu chu last minute ah a fanu te aia hmelṭha reng reng awm lo khawpin fa thar a pe leh a, a ran rual a let Lalpawn a pe leh thei. Zaninah hian kan Pathian hi a nung a at tak a, ho beiseina nung nen Lalpa i thlir zel ang u. A nawn leh ah chuan i a ruala an khen beh a ding lama mi kha Isua kha tiraw? Isua kha a bel ve nih chu khawvelah thil sual a ti ve nasa hle a ni ang, an khen ve ve danah khan. Mahse Isua awmna bulah chuan na lo tein i ram i thlen hunah mi hre ve reng ang che aw. Chu chu damna tling a lo ni reng mai ni chu. Zepawt pian thana chungchang te sawi ka chak hle mai a, tleirawl rual zawng te bu Isua bulah hian maw eng ang sual pawh ni tawh rawh, eng ang mi pawh ni rawh, Isua bulah hian damna a awm a, a ngaidam duh vek che. I nun lui leh sul hnu chhui lova a bula i kal hian Isua Lalpa i tih hian i sual ngaihdam nei tawh. I sual zawng zawng ngaidam theitu chu pakhat chiah an awm a, chu chu kan Pathian chauh hi a ni. I thiante chuan an hre reng ang. Rin aiin sual theih min i har khawp mai. An deuh ang tih pawh ka thiante nen high school kan kal lai te chu rei ve tawh a nia. High school kan kal lai mite nen khan kan titi a, thingpui kan inho a, kan nui ham ham a, kan nun lui kan sawi a. Pakhat chuan tleirawl laia ka chet chhiatna pakhat hi a rawn sawi zauh mai a, kan nui nasa khawp mai a ni. Mahse chuta kan nui lai tak chuan ka rilru a, ehe. An lo la theihnghilh miah lo a nih hi tih a rilru a nih chu. An lo la theihnghilh miah lo. Ka sualna zawng zawng te miten hre ring ring thin mahse Lalpa nang erawh chuan i theihnghilh si. I sualna leh ka sualna zawng zawng theihnghilh tu chu maw Maruati thusawi duh ve deuh leh ka nei duh ve deuh ka nei chu. Chutah chuan maw i sualna zawng zawng i Lal Isua bulah chuan maw no records tih hi a ni. Record a awm tawh lo. Cross ah. Tih fai vekin awm tawh. Nakinah pawh maw vanram i thlen hunah hian maw nangmah hi tehna a ni tawh dawn lova, i Lal hmaa ding Isua Krista zawk hi nangmah tehna tur a ni tawh. Chu chu i thil i thil tha tiin lawmman erawh chu i nei thung ang. Chuvangin Isua bulah chuan damna a awm a, Isua bulah chuan miten thlamuanna an chang a. Zaninah pawh hian sual deuh nia inhria piang te, Kohhran hlat deuh hi hria piang te lo rui ve zeuh zeuh te kan awm a nih chuan biakinn hi an ta a ni. Hei hi a mamawhtu, Isua mamawhtu piang kal hnemna tur a ni. Isua mamawhtu te piangin thlamuanna kan hmuhna hmun tur a ni a. Chu vawiin thlahrung mi lo tui kan chak duh cheu ni. A tawp berah chuan Isua kum 12 thi put, kum 12 thi put, A thi put rei ve hle mai. Hmeichhia in hrechiang tui nih ka ring a. Thi put hriam dan tur te, a than dan tur te, a nawm loh dan tur te, kum 20 meuh thi put tawh chu a dam hle ang tih te pawh rinawm thei turu. A chronic tawh. Tawngtai dam thei a pan ve nual tuin ka ring a, an khaw doctor te a pan ve nual tuin ka ring. Kum 14 meuh thi put tawh chu. Mahse maw Isua hi a tlai lo nia. Isua hi a puan hmawr an teh pawh Tunge mi dek? a ti. Tunge mi dek? a ti. A zirtir ten, Aw Lalpa, mipui te sang tak ti zaiin a za te lem ni chu tunge mi dek na tih ti? Engtin nge kan hriat theih a? Ni lo, keimah thil tih theihna a chhuak tlat. Engatia Isua thil tih theihna a chhuak? Faith, rinna nei, Isua beisei. Isua thinlung taka duh ngawih ngawih, amah saw ka pawm chawt ang pawh ti ngam tawh lo, a puan hmawr tal ka deh pawh a ti. Hei a inthlahrung plus a ring lutuk tihna a ni. A puan hmawr fe mah pawh damna a awm titu ni. Chu chuan hmel dal tawh takin. Lal Isua a va dik zeuh a, Isua'n a hria nih chu. Zaninah hian natna eng ei nei tawh, harsatna eng ei nei, eng ang pawhin lo nasa tawh rawh se, Isua hian tihdam thei lo nei lo. Isua hi kan nunna a ni. Khami kha la pangngai reng, pawimawh lutuk chu faith, rinna hi a ni. Mi tam tak chu kan tawngtai a, kan tawngtai zawh chiah in kan ring leh nghal. Lalpa nga te hi thu thu aw. Bike chak deuh atang ui thi mai a kan ti leh nghal ringawt a kan rilru khian maw ka hlan tawh faith rinna rinna in thil tih theihna chak tak a awm a ni. Isuan mi a tih dam tam tak kha ama tih dam a ni lo. I rinna zawk hi nia aw i damna tih na lo hrilh thin hi chu. Zanian tleirawl rual zawng zawng te u, Isua i lo ti buai rawh u. Isua i lo hmang tangkai rawh u. Kan ramah hian Isua i ka inhman tangkai hleiin ka hria. Isua hmang tangkai mang lo hetiang nung ve tawp hi kan awm. Mahse mi hian maw Isua an lo hmang tangkai a, an nun a thlak danglam a, miin nun thlak danglam turin thil tih theihna a pe a. Chuvang chuan Isua hi engtiang a lianin nge nangmah khan awm? Isua hi engtiang i lianin nge i neih? Maw? Chu tak mai chu Zaninah hian Isua lo hmang tangkai la, Isua chu i bulah a awm reng dawn a, tihdam che, i rilru hliam tihdam te ngaidam che chak lutuk Pathian a nunna hian min petu a ni. Zirtirte kha Isua te nen Galili dilah lawngah an chuang a, thlipui a lo tlem chu. Thlipui a lo tlem. Chutah chuan thihna a lo hnai tawh a, chumi zingah chuan zirtirte ten Isua an hre lo a ni lo, an zui reng a, ringtu an ni reng. Mahse, harsatna leh manganna a chi dang a lo thlen khan zirtirtu an ti ve leh tlat mai a ni. Zaninah pawh hian Lal Isua i ring lo ni lo tawh, mahse harsatna dang a lo thlen hian koh leh ngai thin a nih hi. Tiraw, kan ring lo lam a ni lo va, koh thar leh a lo ngai thin a, koh harh leh a lo ngai thin a ni. Chuvangin, zirtirte kha an piang thar lo a ni lo va, nang leh kei pawhin kan piang thar lo a ni lo. Amaherawhchu chu harsatna dang a lo thlen hian Isua mamawhna a lo zual thin a ni. Chung hunah Lal Isua chu an han au a, Zirtirtu, zirtirtu, kan pil dawn hi ka ti nge? an ka ti. Tah chuan Isua a lo harh a, Isua an kai tho a, Thipui leh tuifawn chu a tawngkam khatah bang rawh u, a ti. Zaninah hian khawvela kan kal mek lai hian ringtu kan nih avang hian buaina leh harsatna te min kiamsam dawn lo. A lo lang leh thin ang, a lo thar leh thin ang. Ho Lal Isua hi che lo thei lovin i kai tho zel ang u. Chu chuan kan hma lam thim a ti kian ang a, hringnun lawng leng kan khalh ah hian Lal Isua a tel ve chuan kan hma lam thim a kian ang a, maw kan tawrhna te, kan harsatna zawng zawng kan neih te pawh hi Lalpa nga ti nge tiin vanah hian hrilh kan chak ve tawh ka ring turu. Mi fel Job-a meuh pawh a hrilh loh chuan nang leh kei hi min lo hrilh lo mahse, Job-a chunga roreltu hian Lalpan a hria tih hi pawm ila, ringhlel lo ila, rinna i ti nghet sauh sauh ang u. Thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.